Runmawi thlirtute chapchar kut chi bai vek ule. Hei vawiin chu kan thian dun hian ahh mi kan kawm dawn a chapchar kut pualin Ruahsur hnuaiah leh Ruahsur hnuaiah lam mualah lam thai pahin interview kan zuk nei kual dawn a mipui ten engtiang chen nge chapchar kut hi an lo hlut tih vel kha kan kan zuk zawt dawn ni. Aw chuan ani hi a hmunah a va kal anga kei chu helai hmunah hian ka lo awm vel dawn ni. Aw ani hi gate vengtu ang deuh reuhin helaiah hian a lo Mipui kha lo ambush dawn a ni. Chuanin vawiina kan video ah lawmman ti mai ang aw t-shirt hi min sponsor tu chu Bualdim te an ni a hei design thar te an rawn chhawp chhuak a nakin ah in lo hmu dawn aw. IG ah pawh khan page an nei in lo follow ang a in lo en ang a t-shirt mawi tak tak kha in duh duh in va order dawn nia aw. A mawi lutuk aw chuvang chuan thlir tu te tawp thleng a min thlir sak turin kan sawm a cheu. Bye. Hi. Khaih khaih khaih, lo ngaithla theuh ro khai. In mawi em em mai a, vawiinah hianin in lam em ni? Aw, ve rawh. Chuanin eng khawi veng atanga lo kal nge in ni? Mission Vengthlang. Mission Vengthlang. Chuanin a ni leh tuna in inthuam mawi tak tak te hi enge in hria em? A ni leh aw hei hi eng maw? Vakiria. Aw Vakiria. In va han hre em em ve a. A ni leh in lam zo tawh tihna? Aw, chawhma lamah kan zo tawh a. Zero lo pawh hi thiam in nei em? Nei ve tho aw. A hlu lutuk aw. Hlim taka hun hmang zel turin duhsakna kan hlan cheu aw. He ka bula mi hi a mawi em em mai a, tuna i inthuamna hi enge hming min hrilh thei em? Zothuam ka phuah chawp. Aw i phuah chawp. A hau tak em? Aw hau tak ve khawp mai. I mawi em em mai a, ani leh kum kum dangah te hetiang hian i mawi fo tawh em? Aw ka lang ve tawh. E i lang ve tawh thin aw. I mawi hle mai aw, vawiin chu hlim deuh lo hmang chhunzawm zel rawh aw. Aw le ka lawm e. Tunah hian hei Ruahsura a hmunah pawh hian kan kal hlei thei lo mahse hei ka pu te hianin min awmpui char char a kan lungleng te pawh hnem ve deuh a eh ka style hmana ka style kha ka han ti chhuak lawk teh ang ih Tikhanin naupang kha i ni ta a ni, Sunday school naupang kha i ni ta a ni. Thil ka zawt dawn zeuh a, a chhang hmasa sa khan t-shirt kha in dawng dawn ta a ni chu i hria. In inring em? Ring e. Ai a rualin ti tui a, chu in inring em? Kan chhang ve. Ring e. A va ring lo ve, in inring em? Ring e. Ni leh sa kap thei, pasal tha ten an pasal that zia an puan chhahna hla chu? Chhang hmasa sa? Hla do. One point aw kut beng zel tur a sawi dik chu ni le zawlbuk luh dawn a thing lian pui an dah kha nge kha aw zel kut beng lian zel tur le pakhat leh chiah aw pakhat leh chiah chapchar kut ni khat na hi enge. Rehearsal kan hmang a. Lawkin lawkin tia kan sawi ang ih ka ka kan rem anga inthlang dawn nih ka rawn sawi chhuak ang aw. Ralte ni, zu chhing chawi ni, zu pui ni, lusei vawk talh ni khawi zawk nge le? Lusei vawk talh ni. Ah ti dik leh ta ka vel ang i va thiam lo ve. Ni le ih Raldawmna leh pasal tha ten an pasal that zia an entirna lam chu. Milu lam. Milu lam. Sar lam kai hi ni. Aw a dik kut beng leh ang ule. Ka ti zawng ka ti zawng kha a ni. Hei a pu hianin a chhang hnem ber a kan pe ang. Kut ben zel tur chuan. Medium a chhang a chhang a mah hian a chhang dik umm dawng thei a teh maw kha le aw tikhan a pu chu ka lo che ve mai a khin a sweet ka pe mai ang chu a tawk a tawk in van van nei kha in lang duh lo vel a ka i van thiam em em. E pawt parh ve ula tiraw pawt parh ve ula. E ni chu thiam lutuk thiam lutuk e in in matching dawn e a nal lutuk hemi hi khawmaw a nal em hei hi bual dim atangin a nih hi chapchar put kut pualin aw aw kan lawm e. Chapchar kut hi intik thla nge kan hman thin? Ahh chapchar Intik thla maw kan hman? March thla. March thla hi eng eng tawngin nge Mizo tawngin an sawi teh? Chap thla. Ka nal nal rawh. Raindomi. A nuam em? Umm nuam e. Nuam maw? Thlalak pui che duh a. E thlalak pui man a lawkin lawkin thil ka zawt che ka zawt duh cheu. Lianchhiari lunglen tlang awmna. Lianchhiari lunglen tlang awmna maw? Ka hre miah lo. Ni le chapchar kut hi engtik thla nge kan hman thin? Chang hmasa sa. March. March. Chuan Mizo tang eng nge? Eng kut nge haw? Eng nge Mizo tangin March thla hi eng nge? March thla maw? Aw. Ka hre lo. A inthiam lo em e thla la leh lo mai ang aw. A inthiam lo ngai lo mai. Aw hei inthuamna mawi em em mai kan hmu leh a Mizo thuam zing ami te pawh aniang. Eng nge inthuamna hming hi hei tuna i heng te hi eng nge aw i lukhum te hi? American native native aw American headdress ania maw hei hi keimah siam ania chuanin englo hei kut hi kan tan hian a hlu lutuk a nih chu a chhan chu vakiria hi an khum ho zawng zawng hi keimahni siam vek chuanin mizo thi te khatiang ho te kha kan supply nasa em em a maw chu chu kut hi kan tan chuan a hlu em em a ni. A nih leh engtin nge chung chu duh ve te an lo awm takin engtin nge ih mipui hriatah hian engtin nge engtin nge an lo hriat thei ang che? Umm duh ve an awm chuanin tuna ka min en lo en a nih chuan phone number a sawi mai thei ang. Ka number ka sawi anga maw 8794908656 tah hianin duh ve an lo awm chuan Vakiria te Mizo thil thuam ang chi kha kan siam thei a kan kan pe thei a ni tih kan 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 lo sawi duh a nih chu. I kut thiamthiamna te lo hmang chhunzawm zel turin duhsakna kan hlan che aw. Awle ka lawm lutuk e. The Bus Zarkawt, I nitin hnathawh hahthlak tak leh rilru tawt tak te kalsana chawlh hahdamna hmun nuam tak i zawng a nih chuan The Bus ah hian lo kal ngei ang che. Mitin hian taksa leh rilru chawlh hahdamna hi kan mamawh vek a, The Bus ah hian i mamawh ang zelin massage chi hrang hrang thlan tur a awm reng e. Insawi zawi mi workout thin te tan, taksana them thum nei te tan leh nitina office kal hnungzang leh darna nei thin te tan, nu leh pa nitin inchhungkhur hnathawk te tan hahdamna hmun a ni. Nitin nun hmanna hah tawngkhawng chang i nei thin em? I budget mil zelin kan lo ruahman sak ang che. A hmun hi Zarkawt Veng, Trinity Diagnostic Centre bul, khawpui bengchheng laka awm hrang a ni a. The Bus Massage and Wellness Centre, chawlhhahdamna tha tak man tlawm si in tan kan awm reng e. Aw hei back stage lamah kan awm a ka pu hi kan han kawm leng a hei back stage lamah hian i duty tihna em ni? Ni lo e duty lo keini siam ka YMA lam ang nia. YMA lampang chuanin in hah tawh em enge vawiina in programme ah hian? Ah lo ve hei nia vawiin ka thlir hi min i buai ang reng viau mai a kan programme leh tawh ah chuan a hlawk thlak hlawhtling kan ti e. A lo hmang e hlim takin lo hmang chhunzawm rawh aw. Aw le a lo hmang zawm ang lo ve. Aw ka bula mi hi model VL a ni a, ani hi vawiinah pawh enge vawiinah hianin enge eng lampang nge model chung tho in min kal leh. Aw i hnam kawr ho vel ka rawn ha ve a ni, tu kum bik tak chu i va phei kawr ka rawn ha ve a, vai phei ka lam dik lo nge ka hre lo a kha ka rawn ha ve leh aw. A ni leh tuna i hak hi a mawi em em mai a enge i hria em? Hre lo, ka hman mawl tuk a kawng sirah hei nikum ah Mizo hnam kawr ka ha lo tuk a. Ka nu khan a sawi sel a, kawng sir ami ka rawn lei phei ve pawp. A nuam i ti em kum in hi? Aw hei khuai nguai hle mahse a nuam ka ti khawp mai keimah ah chuan. Chuanin in work zo tawh nge? Aw kan work zo tawh. Kan lawm lutuk e aw. Aw keini pawh ke pawh le. Aw Icon Star ka bulah hian mawi mawi a a ding ve leh a ni hian hei a laklawh khawp mai a tui a lo thum mek a i zai tawh em? La zai lo. A ni leh chapchar kut ah hian kum dangah hian i zai tawh nge tun tum hi i vawi khatna tur? Aw la mualah tak hi chuanin ka vawi khat zai na tur a ni maw? A nu ka phur ka zam bawk a maw? I lawm em hetia i zai thei a i awm hi? Aw ka lawm program dang zawng zawng chu ka cancel vek a maw? Mahse kan khawm dan hi a zeh lo ka tia mipui hian khawngaih thlak a maw? Hei ruah sur vel hi. A zeh lo ka ti. A ni, eng hla nge saki tum? La siang ka sang ka hla kha. Tha deuh a zai turin duhsakna kan hlan che aw. Awle awle, ka lawm e. Van mawi em i thil lai. Ka bula mi hi kan hre theuh awm e Idol Stars a uan a ni a, hei ani pawh hi a zai dawn a ni ang a, a mawi em em mai a, i zai dawn em ni? Aw a zai e, zai ve ang. Engah nge i sak dawn? Zoram tang pan pan. A ni leh tun tum hi i vawikhat zaina tur a ni em Chapchar kut ah? Aw Chapchar kut ah chuan ka vawikhat a. Hei i mawi em em mai a, i thuan hi khawi atangin nge? Hei hi a chhan e innovative ten min ṭhui sak a ni. That deuhin zai turin duhsakna kan hlan a che aw. Yes, ka lawm lutuk e. Aw ka bula mi hi a sang i ni a, ani hi Mizo dance camp lampang ami an ni a, enge Mizo Mizo dance camp lampangah hian nihna te i nei em? Aw tunah hian manager ka ni mek. E manager ni mek. Chuan vawi lamah te lah min thai dawn em? Aw thai dawn chiang. E tu zaiah nge? Mary Dongi. Mary Dongi. Tichuan hei chapchar kut hi kum tin kan lo hmang ta a Mizo te hian kan hlut tulh tulh i ti ve em? Aw kan hlut tulh tulh ka ti vawiin pawh hei ruah hnuaiah kan la thahnem khawp mai. Chuanin chapchar kut kual hian maw Mizo thuamah hian eng nge mawi i tih ber? Aaa ka hre lo an an mawi ka ti vek ka ti keimah chuan. Aw ani a sang hian in zawhna te a chhang tha em mai t-shirt kan pe ve ang aw. Hei hi Bualdi atangin a nia maw? Chuanin Bualdi ho hi IG ah te lo follow ang aw. Lawm e. Ni pawh le. Aw sanitation duty lampang te hi kan kawm lawk ang a in hah tawh em in hah tawh em hah lo ve chuan hei sanitation duty aw eng nge kum kum dangah te in duty thin em kum dangah in duty thin em ka duty vak ngai lo ka vawi khat nan chuanin eng nge vawi te nuam in ti em aw nuam khawp mai Awle kan zawhna te min chhan sak a kan lawm e aw. Aw security lam atangin hei kawm tur kan hmu fuh leh hlauh mai a kumin sangni 26 chapchar kut hi security lam ang a zawngin mipui te an buai thak em. Keini first security kan nia sangni 15 atang khan chapchar kut ah hian kan la duty char char a private security agency kumin chu khua te tha lo a tlem chuanin a zia in ka hria tin mipui kan changkang sawt a chuvang chuanin buaina em em kan tawk lo. Chuanin hei chapchar kut kum tin kan lo hmang a kuminah hianin chapchar kut security in in a lai a Mizo thalai te hian chutiang chuanin kut hmang kut kan hmang hianin awm ila tih ang chi chah duh mai nei em thalai te hnenah. Nia kan changkang sawt a thalai te hi keipawh thalai tho ka nia chu ka ka sawi tha lawk a kut rei lo awi thalai tho ka nia keipawh han chau vak tur ka hre lo amaherawh chu tlem a han rui buai te hi an awm thin a tiangah te hianin an lo rui ve deuh deuh pawn midang tan buaina siam lo ang chi te khatiang khan awm se a lawmawm thin viau a a tam zawk za sawmkua hi chu kan pangngai viau tawh a ni. Kan chhuahna te min chhan sak a kan lawm e aw. Lawm e mawle. E hei Manuela kan hmu ve leh hlauh mai a, ani hi a zai ve dawn a, tun tumah hian i zai tawh em? La zai lo, aw kan la nghak. Aw chapchar kutah hian i vawi khatna tur tho tiraw? Aw ka vawi khatna tur. I phur tawh em? Phur khawp mai. Chuan eng hla nge min eng hla hmangin nge min awih dawn? E idol a ka sak. Ngil zai rel in a riang tih kha min liam san leh si kha maw. Kan van ngaithla chak tawh em. Live version in. Live version in aw. Tichuanin kum dangah chapter kut hrim hrim ah hian i kal thin em a pangai? Ka kal ve zeuh zeuh, ka kal khat ve deuh maw. A hna veng hnai te ni mai ila hei a veng chhe velah hian kan lo buaipui thin. That deuhin i hlan pawh chu mawi deuhin i lo sa dawn nia aw. E ka lawm e aw. Aw hei AC hi a zai zo chiah a, Bawihte a zai tha in ti em? Ka hre lo. A ni leh nuam i ti em? Aw ti e. Chuan i kawr mawi tak hi tu thui sak che nge? Hei hi i hai maw? E aw. Chuanin pawisa te i dawng alaw? Aw. A nuam dawn em mai a, hlim deuhin lo hmang chhunzawm zel rawh aw. Awle. Aw hei ka bulah hian bus station lampang an awm a, i zai tawh em? Engtin mai ti? I zai tawh em? La zai lo tawh berah ka zai dawn. A nih leh Lammual tuipui phone i ti dawn em? Aw Lammual tuipui phone dawn. Aw. Chuan hei chapchar kut hi Mizo te hian kan hlut tul tul in i hre ve em? Hlut tul tul chu ni e aw hei ruah sur karah pawh tisar kan la awm thei a, a hlu ka tih kei chu aw kan hlut telh telh. Awle tun chu mah hian bus station lampang hei t-shirt kan pe ve dawn a. E. Hei hi maw i hei a inziak ang hian maw Kualdim atangin a ni a IG ah ilo follow ve anga i lang en ve anga t-shirt hi mamawh hunah pawh aw a ti hianin an present che a ni aw sawhna tih chhan than avangin aw. Ka van lawm em a nalh bawk si ka lawm Kualdim ka lawm e. Hei backstage lamah kan awm avang hianin au mawng mawng te a ngai a mipui te khan min lo hrethiam dawn nia aw awi deuhin min lo ha dawn nia aw. Tere mai tere mai. Va hu ve in do mi aw a nuam em chap char kut a ruah ruah do te chu. Aw nuam ve tho nuam dang dai. Thil ka zawt chiang a chuan t-shirt in do na nia a chhang hmasa sa aw chap char kut hi engtik thla nge kan hman thin? March. Eng March chu Mizo tawngin? Hre miah lo. Min kut thla. Min kut thla a? A ni lo mi. A thla a ni lo maw? V atanga in chang V. Vau thla. Aw a dik e. Aw t-shirt i dawng dawn a ni. A thiam khawp mai. Tikhan ka pe zung zung mai ang che u rah sur dawn. Kha le pawt phar teh bual dim atanga nei hre em han pawt pharh vel chhin teh. A van mawi in hmeh dawn i ha tawk ang em? E ha tawk. Medium ania. Aw ha tawk ang. Aw tikhan chapchar kut present ni mai aw. I dawng ve lo. Khawi chu tuk khawi chi bai mai ang. Bye. Kan lawm e aw. Ka bula mi hei a mawi em em mai a, i lam ve em ni? Aw. Aw. Chuan khawi veng atangin nge? Veng hnuai. E veng hnuai. Thakthing veng hnuai. Thakthing veng hnuai. Ani chuan thakthing veng hnuai ho chu in lam tihna? Aw. Chuan i mawi em em mai a, tuna incheina hi enge hming min hrilh thei em? Zoh kawr a ka hre lo. Puan. Puan chei leh kawr chei. Aw a hre lutuk kan lawm e aw. Keini deuh. Aw helai mite kan ka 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 pi ka lo kawm lawk che a a nuam i ti em? Aw nuam khawp mai. A ni leh chapchar kut ah hianin eng nge ih naupang i hruai ve em nangin? Aw hei ka fanu nia. Tichuanin chapchar kut hi kum dang aiin Mizo te hian kan hlut in i hria em? Aw mi hring chu kan tam ka ti. Awle a lawm em kan zawhna te min chhan sak an lawm e aw. Awle keini pawh kan lawm e. Bite zawhna ka lo zawt lawk chauh in mawi sia aw i vawiin a in lam ve em? Lam hei a lam. E i lam chuan in eng lam nge min hrilh thei em? Khual lam. Khual liam aw chu lo chu a dang i thiam i nei em? Nei. Nei tho aw chuan hei i mawi em em mai a i puan chei an ni em hei hi? Aw. A ni leh puan chei nge maw puan dum nge ngo te kher mawi tih ber? Ngo te kher. Ani hianin kan zawhna te min chhan sak a, tha deuh min chhan sak avangin thil kan present ang aw. T-shirt hi han khap parh ula han khap parh teh. Hei hi Bualdim atanga an present che a ni a, zawhna te i chhan that avangin aw IG ah khan Bualdim tiin an indah a, in lo follow ang a, in lo dawr ve dawn nia aw T-shirt in mamawh hunah pawn aw. Awle. Hei tunah hianin chapchar kut kan hmang a chuan hei nge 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 lo kal ru lo kal aw hei Pu Zara ka bulah hianin a ding a ih hei chapchar kutah hian rah sur ve tlat mai a hma a hma chapchar kut kan hmanna ah hianin rah a sur ngaihria em. Ka la hre miah lo. Tiraw a vawi khat na aniang ah tiraw ni le hei vawiin te hi ih in hmang nuam hrim hrim em chapchar kut hma a kha thil chi hrang hrang te a lo awm ta ah khatiang ah te khanin mipui te an tam em te kha min hrilh la chuanin i hmang nuam em te kha min hrilh la. Mipui hi an tam khawp mai ka hriat chinah chuan an tam ber tum a niang. Chuan. Chuan a nuam a ni mai. Chuan sawi duh te nei em? Ruah sur hlauh zawk a hun lo phei se chu an tam ngawt ang chu zawng chu. Ni le, ruah sur hi pawi i ti em? Pawi tho a, a then tan chuan then tan chuan pawi lem lo a tha tho mai. A nih leh Lianchhiari lunglen lunglen tlang awmna kha min hrilh thei em? Dungtlang ah. I va thiam ve a ni le ka zawt lian chu i zawlbuk luh dawna thing lianpui an an kham chu. Bawbel. I van thiam em em kut beng ang le kut beng ro le thiam lutuk le tunah kut an lo beng ang aw. Pek lo aiah kan ti ve mai mai ni e kha le chapchar kut present in dawng ve lo a khan chak ang chu in dawng ve lo a che van nei tawh rawh. Hei a va mawi em Bualdim t-shirt ania hei chapchar kut pualin t-shirt te an siam a ah pawh hianin a inhmeh dawn khawp mai ka mawi awm ah hianin e va inhmeh ila tlangval i ang alawm tih han sawmi te chuan an dawng chak sia an lang duh si lo kan pe ve lo ang in In kal ve dawn chiah lo e ruah sur hnuaiah pawh in va taima ve tiraw. Maw? Kan chai ve chak a. A ni maw? Emm a va lawmawm em chuanin i enge dar inzat thleng nge awm i tum? A ka hre lo a boruak a zir a ni mai khua zir te pawh hi ni ang aw. Chuan lo nghak lawk rawh aw ka thil zawh tur che hi ka ti bo a nih chu maw ka thil zawh tur che hi ka ti bo daih ka thil zawh tur enge ka zawh tum che kha i e aw sakap thei pasal tha ten an pasal that zia an puan chhuahna hla chu a chang hmasa sa Bualdim t-shirt an dawng ang. Aw van thiam chhang ve rawh van thiam em em chhang chhang ve rawh aw pakhat a kan zawt ang che aw enge eng ni chinah khanin enge kha enge tih dawn kha a lah maw lah kan kal ang ei tih dawn kha kan chai dawn a ni le in chai dawn ta chapchar kut nena inzawm tlat lam chu enge. Chai ni mai lo ang. A thiam khawp mai. Thianpa chu chhang ve duh lo a kha le. T-shirt a dawng hlauh. Tikhan ka kawm che hi lawm em? Min kawm tura ka duh ber in min kawm a ni. A ni maw? Eh khawimaw in chibai khawimaw hawng ve hrim hrim la T-shirt kha tiraw min chibai phawt la. T-shirt kha ka lo hawnpui dawn che mi. Hei Bualdim atangin a nia maw? An design thar kha nia enge inziak kan lo en ang. Enge inziak? Inziak awm lo mahse a mawi lutuk. Umm eng lam nge le khuku? Maw? Umm chai lam maw? Chai lam. Ni le chai lamah lampui tur te i hmu nge? A ngawi teh ka lam thiam lo kei chu. Ka lam dawn i ti zo chiah. A chai lawm. Kan chai dawn hleinem. Awle awle kan lawm e bye bye. Ka bula mi hei naupang duhawm tak tak te hi an mawi em em mai a hei ah an in thawmhnaw hak hi an hming in hre ve em pakhat tal khan Pawndum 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 e ui in pan hria a ni leh bawihte nang nih in kawr hak hi enge in hria em puan chei kawr ania mawi in ti em Aw Chuanin ruah te a sur nasa em em mai a hei chawhnu lampangah te a nuam in ti tho em? Aw Nuam hle mai. Nuam. A nih leh nakin zelah pawh chapchar khu ti kal leh in tum em? Aw. Awle nakumah pawh mawi deuhin lo kal leh ru aw. Awle. Kan lawm e aw. E vawiin chapchar kut lampang te i hmang nuam em? Aw hmang nuam khawp mai. Kum dangah te eng nge i kal tawh em? Kal ve tho a amaherawh chu tun kum hi chuan i naupang ho nen kan rawn kal vawi khatna a ni. A nih chuanin hei chapchar kut a i lo kal fo tawh a, tun tumah hianin chapchar kut pual hianin Mizo te hianin eng nge hmasawnna tura kan neih pakhat tal min hrilh ve thei em? Ahh hmasawnna hetiang zawh thawtah chuan hriatthiam chu har a amaherawh chu Nia, khung laiah khan an awm a, bawlhhlawh paih bawkah hian kei ka rilru Eng lova bawlhhlawh kan pai dan hi kan bul hnai ah hian kan hnutchhiah deuh tlangpui a marawh chu thui lo te han keng hlek ila bawlhhlawh bawm hi a lo awm zel tho a khangah khan paih hram hram thei lang chuan ah a lawmawm dawn in ka hria chu chu hmasawn a tur niin ka hria. He kan zawh nei chhang tha bawk a nang chu thil pek kan pe dawn che a ni. Hei t-shirt hi. Wow. Aw. Hemi hi aw tihian lo kap palh rawh. Aw bual dim atangin a ni a an ni hi IG ah te i follow ang a aw t-shirt dang ila duh hunah pawh i lo dawr ang a tiraw an ni hianin hei zawhna hi chhan that em avangin aw an pe che a ni. Bual dim ka lawm e. Awle keini pawh kan lawm e aw. Aw awle. Aw tunah hian rah a sur a mahse rah sur hnuaiah te kan inkawm dawn a rah sur hnuaiah hianin mi hian an kawm tawh thin hrim hrim chauh em? Ai la kawm ngai lo. Invawi khat na ami? A ni leh hei hi invawi khat chap char kut kal na ami? Aw vawi khat na vek. A nuam in ti em? Ui thli tawh! A ni rang deuhin ka zawt ang cheu aw. Mizoram AR ground a artificial grass phah kum in hre em? Ai Sangkhat zakua A awi awm lo. Sangkhat zariat. A awi awm lo. Sangkhat zariat. A awi awm lo. In piang tawh em engtik kum ang in pian? Sanghnih 11. Sanghnih 11 sawm. Sanghnih engzah emaw engzah emaw? Sanghnih 11. A ni mai lo mi? Chuan chuan engtik ang nge air ground ah chuanin artificial grass an phah? Sanghnih 12 khat. Umm 10. 11. Aw a ti dik e kan lawm e Rasur Bye. Aw ka pu hi mawi em em mai a ka pu chapchar kut hi kum dangah te i lo kal fo tawh em? Aw kal ve thin e. Umm kal ve thin. A ni le kum dang aiin Mizo te hian kan hlut tawh niin i hria em nge kan hlut tulh tulh in i hria em? E kan hlut tulh tulh chu ang e kum dang ai chu ai pawn kan tam zel in a lang e. Tichuanin hei chapchar kut pual hianin eng nge ih Mizo te hianin hmasawnna tur kan neih chhe te te sawi ve tur te i nei em? Aaa sawi tur chu tam anga aa kan sawi duh ber chu faina kawngah ṭan kan lak anga in ka hria a, aa kan thil eina te pawh duh ai chuan kan la peih fimkhur lo deuh em aw a tih theih e chu te mai chu ni rih rawh se. Aw awle kan lawm e aw. Umm keipawh ka lawm e. Aw hei traffic lampang kan han kawm ang a, a hmasa ber atang ka pu chapchar kut lampang in inbuatsaihna te a tha em traffic lam te? Aw hei tian ka insem phei a, ka inbuatsaihna chu tha khawp mai a mihring lampang pawh kan tam e vawiin chu. Chuan a hahthlak ngar ngar em? Hahthlak ngar ngar pawh ni lem lo kan hna nia, nia tui deuh a thaw a ni mai. Chuanin i hah tawh em? Hah lem lo hei. Khawchhe hnuaiah kan thlan chu tla hluam tho. Awle, duty nuam taka hmang zel turin ka han duhsakna ka han lan che aw. Awle, ka lawm e. Hei ka bula mite hi an mawi em em mai a, chapchar kutah in kal ve tihna a mi? Aw. A nuam in ti em? Aw, ti. Chuan kum dangah in kal tawh em chapchar kutah hian? La kal lo. E, tun hi in vawi khatna? Aw, ka vawi khatna. Chuan kum dangah te kal leh zel in tum em? Umm aw tum. Kan leh zel dawn nia aw in mawi lutuk e kan lawm e aw. Awle kan lawm e. Awle khati zawng kha tun chuma run mawi ina helai chapchar kut mipui te kalkhawm atanga zawhna kan zawh te biang biakna hun kan nei te chu nia Alice hian zawh duh a sawi duh nei em? I hei ruah sur hnuaia chapchar kut pualin zawhna te kan zawt a hei hei phei chu back stage ah te a va kal a chu helai hmun tawpah hian Milar ka hmu lem lutuk helai tawpah hian tin tiang Zawhna te ka lo zawt a, police fel tak tak te an awm a, ahh t-shirt te an dawng a, chuanin hei chapchar kutah hianin hei ruah a sur vak pawh hian ka hre lo a, keipawh ka vawi khat tawh tho ta chuvah chuan ka vawi khat hriatna chuvah chuan hei hi ka vawi kan vawi khat tawn na ania ruah sur hnuaia mi kawm hrim hrim te hi khat ve a, chuvah chuanin mipui te Runmawi T_V hi ruah sur hnuaia inkawm in la hmuh duh chuan. Aw chuanin kha back stage lamah keipawh ka kal a. Sound te kha ring em em mai ruah sur karah khan tawng te a lo ring thut a ni chuan mipui te khan min lo hrethiam hram dawn nia aw. Chuanin Runmawi TV thlir tu te ih khitiang ruah sur hnuai a inkhawm in la en duh zel chuan i lo like and subscribe vek dawn nia. Bye bye.